chỉ bay ule in lo dam tlang bo kan video lo thlir thin tu da zong zong chỉ bay ti le chỉ bay ti hi kan lo seng un wang zong e mani do ni kan tong hi fia lo ve shim shim zong e chỉ bay han ti hi chu a thluk ve deuh bawk sia a dik lo hi ang zo king ta sia hei vo inni chu hei video tharin kan ron lang li vo inni video tur chu a collection do hlaka chuanin le ka siang khanin kan pa te lampang adam zawk hi ka ron sei dawna chuanin nimin chu kan pa phone lui charger kan hmu fu hlo kan nu fa in te kan han thian vel lai kanin che chu ka a phone lui kan han charge na thalak kha kan hmu da deuh kan pa college a kal lai student an nih lai an sikul kal a sikul an class lai a boring theile duka a in siam chiat dan vel te ka tiang kha a phone nei thar lai kha ni bawk se a sei dan chani thalaka thalak vel te le video lak vel te kha nawma ti em hun lai kha nia in hre thiam me ang chu video khanin video hi a la ring a eng emaw ti deuh hlek sengin chuan le an lam thur an thian te nen an in tih der thur an hmai ringot te hian lo kan nui kar ke ma te nui ka van nui na se em chuan le ka keu Gangnam Style tih hla kha lam tak tak mai chu ka va han nui na se em ma sengin a phone kha ka computer ah hianin connect ka tum ka connect thei de lo mi enge tinge mani don ni chanin le nei vo inni chu collection do hlek dona kan picture te kan thalak te hi karon ta lang dona ama sa in tlem zong kan pa chanchin tlem zong ka lo hril chawng kan pa hi tlangwal fel tak ania zu po hi apian tir tangin le in lo tun thlengin zial po ni sengin mai zial ku va ti to miang mo hetiang chi re re hi at tingai lo hrim hrio ve khat ma la khoi chin lo hrim hrim ani a chan chu i hetiang tel lo hianin anun thei ti hi mi zir tir hi katuma tia chuanin a in vong thiang hlim nan i anopan a hlei rol ti tan tira tang hianin zungbun hi akuta hianin abun thina chumi chu a en tina chu e eng rui hloma ka ti don lo tina en tina ang khani ta ama ngaya chon mo chuanin le Africa ti hanin om thin ta apa te ho kha kha nakin Africa an om lai an thlak po karon ti langa nga ka mu chun chun chuanin chutiang chune kan pa hi fel takani e soft drink an ti ang re po hi juice hetiang orange juice le apple juice hi in zo zo wa chuanin chuti ni lo chuanin soda water kami a clear avar tui fim ang khama hetiang kha in le to pa chuti ni lo chuanin coca cola ti velte a in lo a fel ani kan pa hi chuanin ka seng khanin sang ni le som pakwa kan ram boi ma covid om ma khatiang khanin van nei thlak takin kan hong man hlowa tum ni hongin kan honga vei kha chu renguna passport velte siam torin kan nu keima ka va hong ma seta chuanin tikanin eng tin tin amo mi vel kan zot kwala momo ti tu no khala o ma chutiang vel chu kan ti kwala chu mi zo kan pa kharon ho aron kal vel ya renguna khani che chuanin pa visa te kan siama kan nu pa im kan pa hian in google a hian ti dan tur hi zong feka google a hian lo om feka ni ke ni mi zo ka shat tlang pui ho hi chu mi kan zor renga mi hi ange kan kon fi lo ko ti don nge mo ke poni sengin mi ka zot ko renga ka zot kol du masengin tu ma hian ti dan he lo in ang bik si lawa masengin kan pa fel velen em chu aron kalta patikanin shesa vekin google vela en sa veka chung chum chutiang ti dan tur she zong zong chu tikhanin a ken tur tiang te le anu adir tur nge tur lo ti vel te khatiang khanin anu pon ni sen ti khan ron thon zong zong a mel tangin i ti avakal zung zung a chon khatiang vela lak zo vel khanin chei rengun chu tikhan ron kal chawa ama nen chuan ti chuanin visa po khasiam thiam lo ko ti don nge khasiam ngam lo ko ti don nge mi ka ma chhon ngam lo ko ti don nge khatiang kha kan ma se kan pa wangin kan pa khan ti khan ma hruai veka a tong po ni sengin kan pan te khan tong veka chuanin or sam takin vo inanga visa lo apply ta ani la nak tu ka visa kan nga ngala
ka tiang khan ania pathian that zia kan chunga chu chuanin kan han honga Christmas kan hong lai khanin summer ani wang khanin kan le lia kan hule ka pa te pola human lo khanin chuanin Christmas a khan in nei tur in ko sei tur khanin kan le ni ka chumi tuma chuanin kan khwa kan honga chu tiang kan hong lai vela kan hlak velte hei ka lo mu changa kan pa te ho hian in vok sa hem hin war em a chu chu hei tiang kan pa in vok sa hem na tur siam ani hi chon hei vele thung chu kan in nei lai khanin kan nau te ho pon in ko sui via te khan rorin kan tia hei Christmas roi the te chon in de pre wedding kan ti mi khatiang ho te khania kan panen kan in zui lai kan in nei ma cha khanin kan pa nau kan hena hen ron zina chu chu kan hena tharu ko ama chuni a Christmas kanin anu Christmas mang turin Shanghai ron kal vele ti chuanin kan chung ko ti meng fang Christmas chu kan mang hauta chuan chu mituma chuanin anu kan leng kol pui vela anaw hi chu na tho wang khanin min zui thei si lawa Beijing ate Shan ate kan kal kola chu tiang thlak le ma zong te po chu karon tar lang dan ne kan panu hian in pana three thina thomno te three thina thiam ma chan I friends kan om laia ka video ka shot video vel khai lo mo chanin anu te honin kor print kan siam lai te island print kan siam lai te ka tiang te ka da chan hei tu chanin ka kan pa hian no a thlei rol lai ka ti don nge no pandau line anu pan a thri a pui vel thlak te le African om lai an thlak te tle ma jang karan tilang hei hetlai an pa fathu man din na hi African om lai ne kum som ni vel ani to in ka sia kan pa China kan chwa san ma te khanin apa in kanom lai na te min ron tlo China te po hu ve na te min ron tlo cha te an thlak kan thlak tle ma jong te po karon ti rang in shed tong khanin kan pa hi island mi ka ti khamo chuanin hei moana ang te khati ang khanin I kan pa ti ho ti han ta tuan nei ve kan yan kia te hei ka I ka lo mu chonga moana kami a fi ma pakhat pa min ka shabik kami ata to nei ang te hi apa hen nei ve kan I ma sengin ka soile du pakhat chu kan pa hi a fel ma kan pa hen ta to hi pakhat te ma nei lo ni as chu po chu kan rammi ho hian ta tuan nei lo ompo hi a thei ani ti ka sha tir du ni atia chuwang chonin zu in lo bok rui thei thil te lo engma ti lo ania a fel bok ani kan pa hi mo ei tu na mi nga ro lo video karon until hi Los Angeles nia tu na kan pa om na me lai nia kan ban video min ron thana chu voice over itia ka ti pa hianin a video hi ten karon show pa chawni Bollywood of novel ta khania mo hei hetiang ta tu an kuta te an malpuya te an taksa te om hi mo hei chon tu na in hi an mani in boka hei kan pa thlak ve kan ita awazin line choni hemi thlak hi an una competition an nei line ya choni he ka zen hian chakai lian to ka man ni hian venga chon chakai te po tam khop mai Go. Okay. 加油！加油！ Babe, more. More, baby. 8, 7, 6,
hei hi China restaurant pakada nauti onin cho ai tura kan kallai kani ala tam tam ilak zat zat sa kha kami kha kan chang da ni chu wang chang kan pa a stress khop maya ti pa da pani ka video poster re hi kan pa te kan pa nu te an chung te o hian an lo en ve vek zela chuan in ngai tu na karon show tur chu kan pa na competition nei lai mong she kan tia hi ta hi tia walis kan pa te island bul ta hi ti an tia ta hi ti apu kan pan chana nei do no la chumi te ram la manya mong she khi lo enang a kan pa naw chu samsei a masalam pangaron lang zok samsei khan ya mo lo she them na tuna lamron lang le tur chu moana te an pi tu an lam kha kan ti don nge khat tui pu bulami kha khatiang deu khan ya next video aron lang le tur chu kan pa kan in nei nuwa azin top na ber ka ti don ya azin na nung ber tuma apa te ho ne na an om khoma an zai lai vel khani don lo enang No, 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 si le maïdo, si le maïdo, il est
kan pa te khwa tuna island hi mo amak ve nei mem chu Sunday pianga in kho mang chi khatiang khan ya chuanin i Catholic an ni tlang pui ta la hianin kan pa te po hi awakal kha chuanin Sunday voi thum vela manga Sunday pianga in khoma tura sa in Sunday hi chu in khom turangan ngai an venga chuanin ke ni puna Sunday in khom tura kan ngai ang hian mani venga hi chu tuna an zai po hi Sunday in khom ba an hong an chung in zai tho chuan a to ber nan chuanin hei tu tai hian kan pa te hi kan pa te hi a in candidate me tak me kam an ram an mani walis an ram president ni turin chuanin a tling ngei pawh kan be se a tling ngei turin tu sakna kan hlana kan pa hi ka seng khana phone hluia hianin boxing lai te khatiang vel khatam em ma khatiang te ka post ka chak ya na ka connect thei lo mi lom lo connect thei lang chu anin boxing lai te le oi ha mu nom tak tak tam tu an hnung bera video tur hi chu kan pa ina post a Facebook ka mi ka download ania a face hi lo en ve ngei ka ringa i lo thlir hawang tunan lamdan hi an mani island la manita chuanin anaw le anaw fapan pathum anung mi pakhat hi tu ti ka hrilowa chuanin chung chuan lam ho ani hi anom khom toi chuan an lam dial sawe an ni hi chu achang hi chuanin i a tha ka ti ven em chu anin ngei sak to nan chung i mo an godmother te an godfather te pe chu an fa te ang tak tak hian mi hin en amo kan pa godmother te le chuan kan pa naw te hoina an godmother te ani an hran thawa ma sengin fat ang tak tak hian ena an fel hi ka ti hlom thei kop men an ton tlak ka ti kan pa po hian ni sengin a thei tok tok hi chuanin an anu le pa te hi a benguna chuanin le ang isak ve em em ani chuanin apa heritage kan ti don mi ai ama ka sei te mo an mani hi lal thla ani ta tun ma tang chon pi le pu te hi i tuna island a hianin mun hian nga em em ta island a hi chon mun zor ti vel hian rem ti lawa ni arem rem ho hianin tikhanin thlai te an chinga an nomong zong te an tia khatiang khania chu chu kan pa po hi apa hianin i an rama hemi island a om tur hian e du siam chumi wang chuanin hei kan pa po island a awm atia hemi US atanga kan chhuah dawn hna chuan island a kan awmang te kha tia eng pawh ni sengin pathian thu thu ni sengin ke mai chuan ka hre ve do leka island i tuipui kama han awm kha tui lo lian ta se eng tin nge i tlan chen na tur te har sa awm si ti vel te ka ngei to na sa i in lo hmunga thlak a khan ka da zo zo a an awmna an in te pawh ka rawn ti lang zo zo kha an in kha pathum a lang anga in pathum kami kha an pathum khan an mani in ani ta tuntuma kan video chu khatiang zong khalo ni le sengin tuntuma mi hi chu hei kan pa te lampang
te ele kan hun kalta te khatiang kha tamta atam em min lo hrithiam molangin in enjoy ve nge ka be se he kan pa te hi island mi nei hi an om vakin ka shelawa ke marshal chon kan tlang mi ke mani mi zawa hianin an unique hi ka ti em an mani hi chuanin an an che zia re te an rilu te hi a tha kha ti kan pa nau te ang te pawh nih hianin an thianghlim an pure to ban nau hmeichhia te ho pawh maw chutiang chuan ni wang chuanin an unique hi ka ti em a kan pa le zel phei hi chu rui thei thil pakhat ma ti lo an nau hi chu ei si pei tun thleng hin an nau te hetiang ho hi chu a si pei a ten tanga an in ve thei reng a khatiang khan nia ke pawh ni siangin irang u an ti chuanin thian te ho nen han kal ho i langin restaurant ate chuan ei langin wine vel in tur awm ni siang chuan ke in thei tho khatiang kha kan pa chuanin tem khat pawh tem lo zu re hetiang rui thei thil ti lo ka nei te pawh hi ka van ni em a pathian mar som na liao liao hi ka ti lo thei lo mani nimin khanin ka soi to emo ka no pan lai hianin nang mani chon za thlak chu in ti deuh pawh ni mai thia amar chu ka no pan lai hianin video tv cinema kan en thin ka ti thu ka soi to ka mo khami tuma khanin foreign cinema hi kan en thina chuta chuanin karil rom chu timian ka chak chu foreign pasal nei hi ka ve thei le to ka chu ka no pan lai tang to khanin an mani hian chelo hi ka ti masengin hei tianin delpanin island mi pasal min pe a friends island mi pasal min pe lau me ka van nei ka india mere thei te tanga ron piang sailen ka ni a ka soi mo ka te ka lo soi lo ni kha soya tan ka ziak chwa ve ka chu ka lo soi lo zo ka ni chu re thei tak ka tanga piang sailen kan nia re thei lo ni irang zonin he din mun te ka thleng don lo ti te ka hre chang em a ka lom em ani chu ka lom na ka in hnem na nia kan re thei na wangin he din mun ka thlenga pasal tha tak ka nei pha mi angin tan pui tu te nei in le lo om thein mi ina in hlo nga ya om lo ni rang zonin hetiang pasal tha tak te ka mu don lowa ka nei don lowa chuwang zonin kan har sat na hi kan ka van nei na thleng tu ni ti hi ka hre chang em a kalom tak zeta lel pa hianin nang ni po pasal nei lo te po ni se pasal nei tur te po ni sengin lerpan in tan tha ber remro sak tur chon du sang ber ka lan chaw ole video le pe ka kan in mule thau don ya bye bye ole